chibai ule kumni lai mai khovel ti buaya har satna le boina sang sang thlen tu covid-19 ripui chu engtia lo nge khoi tang lo chuang nge tia khovel mithiam te ngai dan ai nang lo renga mithiam chen khatin ba ka tanga lo chuak ani antia a thenin virus zirchian na le siampun na mun laboratory atanga pu rupal ani antia tuma in afin fia na an nei thei lo thung heti lai hian WHO chuan China rama he virus lo chho na chui chiang tur mithiam antira ba ka tang lo chuak ni a an ngai thu chu khovel hriata puangin laboratory atanga chuak ni angai tu te chu dot phu chop tuipui tu te ti in an pu ngal mia ma se heng mithiam te po hian covid-19 rikai bak an mulova bak atanga mihring in akai ni an ngai thu an soilain finfia na an nei chuang lo avoi ni nan WHO chuan Wuhana laboratory endik tura mithiam tir atum lea ma se China chuan aphal tatlat lo ani hetiang hi ni wangin covid-19 nat na thlen tu virus hi China in lab atanga asiam ngei ni angai tu hi khovel mithiam zinga antam hlea hunakal zela antam tual ni in alang nilai ni December ni songpanga khan Britain ram MP rual omna House of Commons Science and Technology Committee ma Harvard scientist Dr. Alaina Chan chuan China chu coronavirus free ti dar tu ani ngai arin ombera achan po Wuhan lab atanga he virus hi put ru ani ti rin na chu adik lo ti chunga adik lo zia fin fia phal lova Wuhan lab akhar khip reng chu ani ati Dr. Alaina Chan chuan COVID-19 chu China ram siam chu ani nge yang ti chu arin om tuala Chinese Communist Party in kumni liam ta a Wuhan khopuya he hri alen tira khovel hriat a hlau zele a inven na sat zia te a hnu zela po WHO team te adan zel dan tang hian lepatanga he virus hi put ruani ti alang chiang tolani atibok atir lama kan soito angin lab leak theory anti mai hi atira chuan mithiam tam takin an ngai thu tak lova tu pa ju khon changlo ti anga lek an ruata mase tun thlenga he rikai ran nung le ramsa bishing in he hria kaina ni thei tura me bel tur engma mu alani lo wangle kumni nuwa po China in nasadak maya an laboratory te alakhar khiptat mai hian abik takin British le US mithiam te ngai ati thalo zual zel ani UK sarkar chuan China in he hri hi khovel pian kenin aron thrin chua nia soi chu finfia ani ma chuan oi har alo ti le China ram President Xi Jinping an WHO mithiam te athunun nia ngai na alo soi chua to te chu tuna hianarin om chho meka House of Commons Science and Technology Committee MP rual ten anzo na changin Dr. Chen chuan lepatanga pu ru ani hi arin omber ati mia hunan seafood market a khan thil thleng om chianga kha he hri darna ania mihring ti nge yani kha market a khan he virus ron darna tur ramsa engma mu tur le finfia tur om lo ani atibok athu soi chu adik rengem ama ain ring to kem ti anzo bela Dr. Chan chuan tuna ri chuan he ripui lo chu na hretu te tan soi chua ala him ri lo ani chawa tuna tanga kumnga emo kumsomnga emo po ani thei ma se data tam tak la khom ani to a omje nei le rin tlaka chuina kan nei angai ani atia he virus hi adanglam leya furin cleavage site anti mai an neya chu chuan ripui hial thlen thei turin chakna apetani hetiang hi nilo se chuan ripui thlen thei turin coronavirus hi achak tok lo kumin September thla khan Eco Health Alliance le Wuhan Institute of Virology te chuan novel furin cleavage site chu laboratory a SARS ang chi virus taksa dalutin an siam danglam ti hriat chu ani atiboka SARS virus ti danglam tu te hian COVID-19 ripui thlen tu SARS-CoV-2 hi an siam chu ani lo ti an finfia thei nge yangai ani atini Canada mi molecular biologist Dr. Alaina Chan nena COVID-19 ripui lo chua na chuina le kabu viral
The Source for the Origin of COVID-19 ti ziak tu Lord Madrid Lee chuan SARS alian khan thil zor na mun puya tanga ron chuak ani ti chu Hrilena tanga thani nuwa kan hremaya Mars 3 alian po khan olsam takin sanghong se tanga mihring ina kai ti kan hrenghal boka ma se COVID-19 hripuya ro chu kumni nuwa po alo chuana kan hre theilowa he hrikai ramsa mishinga thedar tu chu kan la hre thei mi lova he hi thil mak takani chu mai baka chuan hripui lo chuana chungchang chuina hi nikum khan ti top tumna lian tak om nge ani kha ati Lord Ridley chuan hripui dang leng le tur ven na atan he hripui lo chuana hi kan hriat nge angaya laboratory atanga pu ru lo tura laboratory te thuam chak angai nge thil zorna hmuna ramsa leile hral-fim khurangai ti tal kan hriat lo chuan he hripui laka hian kan inveng theidon lova tuna hi chuan a engama ma hi kan ti lo chubaka chuan he hripui lenga hian mo phurtu anomani chuan hrem ngei tur an ni ang atibok COVID-19 hripui chungchanga thuthar berber hi khovelin angai ven mek ania bazar channel thlir tu te point kan ngai ven hle ti kan hria kan thei anga piang kan ron update zel don ani